Oleh vain February nili nilai thotan ni kum sang ni samni pakhat ni yan kan ram huan kan batar huan avocado huan batar lovin ara lovin kan fele kan kal le hei kan huan ania hei ango khuk maya batar kung vek ania hei tihet ango khuk mai nen tian hnuai a thel em maya tian ha dam takin alo huna ara huna kan siang to mai ni hei akara hian aidu te le thil dang engemaw an oma hei ango khuk maya batar hlir anuam em mai ni hei hi kum sang ni pariat vel bor atanga kan siam tan ani kan lo dan chu hian hei hi tuna kan lo meka hi ara tam maya hei ki ara ki tam em mai ni hei ki bolan min lo saka tuna khian a lo meka kan lo dan chu ti hian alo phak chin kuta alo phak chin te koi sapir nan tian alawa ipte puya khungin ipte pui hi frizianin kan wai thak tira tian anhuai lama kan lo la thin ani lo phak bak hi hei kan ui fing deuh mai lucy hian thar thina ko tuna po lucy khuan ata thar thina ni ui fing zet mai ui tangkai em mai kan neya batar kan lo apiang in hei hi kan hruaya atel lo hi chuan kan ti hlei thei meu lo ani kuta lo phak bak tikhian alawa kuta alo thei bak khi hol thak angaya a hol tha ti chuan khu lai an huai khuan mihring kan lo chan baka kan ui fing khuan lucy khuan alo thar khom zunga mihring ina kan hmu thei bak hi ani hian a hmu theia a hmu hma lo chu a zong char thina kan tangkai pui em mai ni mai hi kan nei lo ti khuan ku ata azong khoma achar khoma kutalo phak bak khol thak hi ani hian alo char khom char thin ani tikhian kut alawa ipte pui khatunin akhung nuwa frizianin ran thak tha kan lo lawa tikhuan ma te kan lo da khom thin ani cool lucy khuan achar khoma khu api ne ran chang du na tikhuan atang kai em mai ni amuna oi dewa alum thui deuh po hi amu ma lo chu zonga aran char khom char zel ani heti anga ui tangkai hi chu an tam lo bia wang tangkai em mai ni ku ta lum tlang chang le alum thui deuh po hi a char zel ani awan fel tak em ve tikhuan ku ta azuk alum tlang tha te mihring ina kan hmu thei lo te hi azong hu char zel ani hei kara hian kan avocado huan kara hian tian aidu te oma ti
jong tra te pa jong tra te pa bor thajet mai ei an omani he huan hi kum sang ni pasari kum sang ni pariat vel kan siam ton ania ei kan pastor reverend silal eng lianan tong trai na a hmuna nge hian min hlan sak thap kha ania hian mission department te tong trai na hun te han hmangin lai hmuna hian hun kan han hmang thin ani kan hmang to ani hian kan pastor reverend silal eng liana khan an terau te ten ni lai kan siam ton tir chho khan pathian hena min hlan sak thapa hei mal som na kan dong zela kan tluang em mai ni ki tu na kian a hol thla a kuta lo thei chin bak kuta lo ngam bak a hol thla le vain ni lai thoton ni February nili sang ni chumni pakhat kan batar lo sa he vain dia kan lo zong ani he bak hen ip khat khi ta kan ta chuak to hei voina kan lo zong ani kan lo nem hle mai hei bola lo tu ani hei lucy tu pa lucy hi min char khom sak tu chu ani ha thei hle mai ui ping le man tlak tangkai ani lo hoi te le ei bola thing thei em thing thiam ani lo hoi te ngo lo hoi te le kan lo nem hle mai abah lim om te lu lem kan thora kan seng ve ta ni